Lên sợ có lá. Lên bà thì lúc nắng vậy. Lal pa kan pathian kan van lom te reng en thei lal pa chuan te mình kan po cham tak po he lal pa nang lo chu ma chuan tur kan nei la zia te kan kha chiang ple a lal pa chu tiang chuan te he khovel eng alo muin lal pa nang ma kan chuan awang se in lal ma chuan ni ti na hing kan po ani lal pa nang in mal som la kai po ze lang che lal pa kum ni champha te lal pa thleng theya anun na chak lo tak te le au le anau te anu le pa te pi le pu te le athen le rol zong te kan nun na chak lo tak min zo wang po hian kan lom hle a lom thu kan thula che amen lal pa zamin tlaya nang ma mal som na chu lui chuan te minga buat sai te e le in turin lal pa kan buat sai dan buat sai le Let's one take an ani like that. Are you 1? Are you 2? Are you 3? Are you 4? Are you 1? Are you 2? Stop! I'm 2. Sao đây có mình ra cái gì cái này Sorry, tao mẹ